zanin chu hei JCB lei lai kan en dona pui rep khop maya helai mun hi Chaltlang ania ki lampang ve lampang chhaklam ki dor kon ania lai dor kon atang khianin bong kon lampang pan thlain alai thlazel dona lai hi alai zawang ren khop maya lei hianin tui pipe lian an phum dona tui pipe lian an ti lema trin tiat vel o helai lo lang ang hi tiang tiat thi pakhat le ai te deuh pahnih chu chun phum kop dona nei hau tak kop mai helai tui pipe PHE tui pipe connection pipe hian kong cross zo hena in phum box hi a hi an lei chiat vek a ngai box hi a hi an siam that le vek a ngai dona te hianin lo thei lawa lei chiat vek hi ngai box hi a hi zana soma tang hianin an laia tleiwar thakin an laia nga hi zinga an vur le vek man a ngai box hi a kong hi alun ro pui si hi kong hi man le thein chuna siam le ngai wangin zana hen ti hian an thoka thok po hin tama tikhian chaka khianin pipe phum tur kha an lo zom char boka hei hi an lei zo ve le an phum thale anga chu an phum zo a hianin helai a pipe le che tho hi an siam thale vek anga chu bian siam that zo huna chuanin hei leivung hi an vur le dona chu an chil mung le deuh nok anga chu min ti zo mek chuanin jing lampang lo ni le to dona na hi sort lo em a khoi tur thui box hi a ti hian zan tinin thok deuh buk mai na ram po hi nau tak mai ni a helai thok tu te mai pi lama hianin ven chung tan po thil sớm về ta cái này á chú nó có thấy em box gì á mà rồi chú thiếu trà cần đủ box gì á thiếu trà cần này nan cho nên cần tọt đều tới bộ ngay anh ấy á chú bằng cho nên mình bùi pon tuar mẹ sám đi là khoar đều tới bộ hệ rồi nổ lệ vắt tủ ra tới bộ ngay là trăng á thế cho nên hay em bị an pai phum ma hi ala thui dona ala rai dona Christmas anei chho to hei Christmas ma pon an zo mai rin um lawa ama ro chu kan an tuar ram ani nga thil tha kan du box sia hei hemi an pai phum hi a then phei hi chu zo ko sang thleng kal tur ni ten an soya thene ro hi chu dur tlang lam chau tur te po oma mun thong a peng dona hemi a pai ba hi la pui tlang atanga an lak phei tur ne ta tuna phei khi chonin dor kon khi an la lai tlang lo deuh hlek ta lai pui tlang peng dor kon vel khi an lai phei chonin mi pui tan boina te po ala thlen na sa jok mai theyaตัวกันโหเฮไปผูกตัวเลียนเบราคานี้ให้อลอดรถปอยหาวตักอังเร่งขบไม่อะเดียลันไม่ไอเฮียนินทีร์เตียนี่วางเฮียนินริบไม้เมมานี่ปันนี่ปลุกเรียดสมเฟลตันปนทิลริดทำตักนี้ตีเปิดแต่พอเราไม่อินจิลแต่พอที่เราตั้งนี้แต่ชวนให้มีอันผูกตัวข้านี้ให้มีไม่บ้าก็เห็นจินกันใส่ตากันข้านินอัตเตดังปัดนี้อันภูมิแหละโดนบอกที่ชวนให้
tuna hian pahnih hin lot towa pakhat hi an lot lenga hei hi a pathum hianin an phum hmain an welding zom le vek dawna chu hau tak em mai pakhat rongot pawh hi thil rit tak ania pathum phei chu thil rit lutuk ania hei hau tak em na chan pakhat ania pawna atanga welding zom sa lo hi chuanin a chhunga han welding le kha thil har sa ania chuwang chuanin a pawna awm lai hianin pathum hi an welding zom anga hei hi zan khat atan zel ania chu katia an phum a an vu le zong zong te nen khan zan khata hian an zo tok vel chia thin na chu a te kha alangai le don boka hei hi hun hi turai em thil ni tuna chuanin chunglam atang hian kan an la le chinanga chunglam ra lang chiang deuh zawk in a rinawma ti chuan ku kan soi tak ang khanin a chhak lamah hianin an lo welding zom char tuna an welding lai khu chu a pipe te deuh zawk kha ni hmela tikuan pipe pahnih khu tlon hnih khu an zoma tlon khat khu pathum zom khawm ang zel kha nia tichuanin a lian zawk a pawh khu tlon thum an zom khawm anga chuan an laih khuar sa le an phum sa khu an welding zom le anga chuma zawa chuan connection pipe khumi a por deuh fur ho khu an siam thale vek ngan zom le vek bawk anga chuma zawa chuanin leivung hi an vur le thei chau ani hau tak khop maya he thil hi sum tam tak pawh se na ngai dawn in a lang alai kawng hi school naupang hian an zawn sa em a Chaltlang school tam deuh na veng hi ania jing dar kwa dar riat pel dar kwa chawai chuanin naupang school hruai hi an tam thei em mai a alai hi an zaw na sa thina khudu ang reng khop maya alo thei si lo ma ro chu hei hi mi pui te pon kan hriat thiam kan tor ram thaw me an thok don tan chawa an la lai thui lo wa tuna pawh hianin ti hian an la lai dawna thil dang hi en tur em om lova te zong khan hri phot mai ro se